December ni somthum sang ni somni pali thotan ni ania bazar thlir tu te chibai ule Nimin Khan Azerbaijan Airlines che sual chungchang kanon soitoa Russia ram Chechnya khopui Grozny atum turchu Russia sipaiten trumphal lovin Kazakhstan khopui aktaw lamapan line che suala atata a he thlona tlak chana hian Russia puna na saviawa masefin fiana omlo wangin puna ni ringota mase huna kal le hreta Russia ti nge ni na lang chhota zelani Nimin Khan Azerbaijan President Ilham Aliyev chuan mi somthum pariat thina thlona tlak chan kha Russia sipaiten le atrangan ka awangani ti asoya Russia chuan thil thlen dan diktak an thupani ti in he chian na thlenga an mo phurna pom turin angenani President Aliyev hian Nimin Khan Azerbaijan TV a thu sein he thu hi puanga Russia in khovel bum tuma thudik lawa soi kwal vel chu poyati thu sein Azerbaijan khwalzin phur thlona hi Grozny khopui bulmaya Russia ram chunga online pon lama tangin ti chiatania hemi wang hian thlona chomtu electrical la boya hemai ba ka hian le atanga ka ni wangin thlona mei lampo na satakina chiani ati Aliyev chuan Russia hian ti lui wanga ka pani lo ti kan chianga firfiak chet na lam hoi om lo ani chu wang tak chuan Azerbaijan laka hian ngai dam dil mai ni se Indian tharam kan niangin poiti chunga ngai dam dil hi mi puite hriata po pon zara nuama he hi ti dan tur dik tak po ani atibok Nimin lama tarlan to angin Russia President Vladimir Putin chuan poyati thu sein thile hliamte torpui thu a soitoa mase Russia in an ka palti lamero Russia official thu chua chuan lang tel lawani hetila hian Azerbaijan Transport Minister Rasat Nabiev chuan thlona chuang thivelo te chuan Grozny chungan omlain thilpuak ri voi thumlai an hriat thuan soivekani ati Azerbaijan President Office chuan thu chua siamin President Aliyev chuan thlona hi leilama tanga ka fuani wanga thunun zo lawata ta ni ti in he thil thlengamo phurtu te hi chui chua hremna pek nge an phut thu an soyani Ukraine na Russia sipaiteral do pui turakal North Korea sipaite chu an che fu lutuk lawani mai theya an chanchin chelam soitura tam riau mase hetiang thu soitu te hi khothang lam media tele khothang lam sarkar ho tu ten nia adik chem ti fin fia thei aniri lo New York Post in Tarlan danin karma sa chung ringot khan karks biala indona North Korea sipai sang khat ayata manthia hei ringot po hi Russia puitura tir North Korea sipai za so mantling phak antia White House National Security Communications Advisor John Kirby chuan Russia le North Korea sipai ho tu te hian an sipai te hi thi theilawa an ngaya moti mai turani Ukraine sipai tamna laya thina bak be seitur amlo ti hriat chian nge ya po North Korea sipai te hian tir lui zelani atia North Korea sipai te hi kein an kaltlang puya thunun thatan ni lo ti achianga melma te chu be hunan ni le ni lo pon ngai to lova anton pop mai ni in a soyani Ukraine sipai ho tu te chuan North Korea sipai te hian tuile ei tur supply an muthalo hle ni in an soya karma sa khan Ukraine President Zelensky chuan Karks biala ringot hian North Korea sipai thile hliam hi sangthum chuang anam to ni na soya anin hlo na sakhop mai na satakani Russia le North Korea sipai ho tu te hian an sipai te hian ngai tha hle ani atia kan sipai te ta North Korea sipai te hi anung chunga man theian ni lo kan man thei tura lang chu an sipai puiten an kap hlum mai zel atibok Zelensky thu soi hi dikvek kherlo mai theya achan chu Russia sipai te ral do pui turin North Korea chon sipai tirlu belang ti alau hlea China chu Ukraine indona North Korea sipai ten lu bel zel lo na mala turin ang en toa North Korea hian an sipai te torna phubala turin sipai tamzo kan tirlu tang ti alau thu po asoi to ani Ukraine hian kumin August thla khan Karks biala hian Russia sipai te chu na takanorin mel killi zathum somriat vel zet an chu saka October tha North Korea hian Russia sipai te puiturin sipai singkhat sang ni vela tirlu ta hemin hu hian Russia hian Ukraine in Karks biala an raman lak te hi za som lizet an chu sakle toa Ukraine sipai tam takan thia hliaman nga hlebok ni in report ania hetiang ani wang hian Zelensky le Ukraine puitu USA National Security thupuang tu John Kirby te hian North Korea sipai te hi an soi thai ta em ni ti chu zona lian tak ani thei ome
nimin jing khan South Korea rama khwalzin phur thlawna che suala achunga chuang mi za somriat pakhat zinga pahnih chia nungdamin an chuak he thlawna hi Jeju Air flight 2216 niin Thailand atanga South Korea ram South Jeolla province ron ho Boeing 737-800 aircraft ania Muan International Airport atum tur chu runway a ding theilovin ahungna vasuvaka al tanghalani nungdama chancho pani hi thlona na thok ania he thlona hian khwalzin za somsari pangale thoktu parukan chuang antia thoktu mi pani nungdama lak chu ba khi chu nungdam anom beiseina omlova thlona hi sawa ina suwa akhol thunun theni lo pialama khua thalo bokani thlona hi chian ne ema wangin mithi de po tu tenge ni hriata harsa hle ni in chan chuan na thoktu de chuan an soi Jeju Air hi South Korea ram khwalzin thlona chuan man tlom ni in sangni le panga tanga service tran an nia an thlona chanchina jet sual lian tham voi khatna nia kum sangni le pasari August ni song pani khan Jeju Air service tho Bombardier Q400 chu Busan Gimhae Airport a thithona salutu ka wangin runway atlan liam to a hemi tumhian khwalzin somsari pali phurin thi anom lova sompani velin liaman tuarani nimin lama puan to angin ni lai ni khan Azerbaijan Airlines che suala mi somthum pasari anthia hemi hnuloka South Korea thlona che sual le hian ngai vena hlo hle ni he South Korea thlona che suala chuang ve pakhat chuan an che sual hmalok hian a chung te chu text message a thon ni in soyania thlona thakara sawa pakhat tang ni in a soi antia he hi ka thu soin hunung berani mai theani ati anti nge nge mita mutu te chuan thlona hian runway hungna sut hnu hian a kanga chumi hnuwa ring tak tak in voi hnia puak ni in an soi thu Yanhap News Agency chuan an tar langa hetianga soitu hian KM Lee vela tanga hlaina hmu an ti boka mita mutu pakhat chuan thlona hi chet sual hma hian thirin nokri ring tak a hriat thu soin hemi hnulok hian runway a truma a hnuloka apuaka akang tawak ni in a soibok Jeju Air thlona Boeing 737-800 aircraft hi Thailand khopui Bangkok atanga ron ho Muan International Airport atum turania hlim taka an chung te nena in hmu tum mi za somria jet chu wandoi thak takin an boral tani he thlona hi South Korea jinglam dar ko vela che sual khania a che sual hnu dar kar hnia po thlona monglama tanga mei khuchuak chula re lova chan chuan na thok tu te chuan ruangan hmu te chu kang bangani wangin tu tenge ti fin fia hlei the ni lo antia thlona bulvela hian thomhno dar nei nuaite tuipa ina te hmu ania heng thomhno ate hian thisen po akaina sa hle antibok South Korean News 1 Agency chuan he thlona chuang jinga upaber chu putar kum somsari pariat mi ania anau pang ber chu no pang kum thum mi ani antia chuang jinga hian Thailand mi pahni antel antibok nungdama hmu pahni jinga pakhat chu biak thei deuh to ni ni jan khan Yanhap News chuan an tar langa thlona in banga vasu hi sutnat ema wangin hladeu hleka mi hring in vor chuak an om rin ania thlona chuang te hian thi vek rin ni ma se official in puan thei alani lova mi pahni an chan chua bak midang za somsari pakwa te hian thi vek ani chuan South Korea ram chanchina an ram chunga thlona chet sualna rap thlak ber aniang soitongin Jeju Air hi thlona chuan mantlom kumsang ni le panga tanga service tan an nia tuna hian thoktu sang thum vel omin South Korea ram chung baka Japan China Philippines le Thailand aten thlona hi service making thlona somli pahni an neya andin tira tanga che sualna lian thaman nei voi khatna ani bazari lo thira wangin kan lo me